Kar thar chibai vek kul e. Maingiralte channel ah ka lo lawm leh vek a cheu. Kar bul kan tan chauh na a kan thawn kal lai tawp zan a ni ve leh chiah thung a. A tir atanga tawp thleng a min lo ngaihthlak sak avangin lawmthu ka hrilh cheu a. Reijal lovin thawnthu thar nen lo let leh thuai ka tum ang a min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia. Tin, channel la subscribe lo te khan khawngaih a min lo subscribe sak ve theuh turin ka rawn ngen leh cheu a. Chuan channel pakhat zawk story hlawma dahna ka neih ve lehchhun story dahkhawmna tih kha description ah han link ka rawn tang a, la subscribe lo te khan khawngaihin min lo subscribe sak ve leh theuh dawn nia. A tlai zo ta ziaktu HK Renthei thenrukna. Malsawma inchhung chu a la ngai reng mai. A nalhin inchhung bungrua te chu a changkang hle bawk. A hmaa ka kal ai khan tlemin a danglam deuh tih loh chu danglamna dang teh chiam a awm lo. Thu la, intur ka lo lak ang che. Sofa ah chuan ka thu a. A rawn kir leh chuan tray hian no pahnih leh bottle pahnih hi a rawn chawi a. Pakhat zawk chu theitui a ni a, pakhat chu whisky a ang khawp mai. Zu a in ka hre ngai si lo va, engtik lai atangin nge a lo in ni? Engtik atangin nge zu hi i lo in tak a tiin ka zawt hlawl mai a, nangman min then atang khan teh tawp chuan a. Chu, keimah vangah min puh deuh tihna mi ka ti let salh a. Ni chuang lo, keimah vang, tumah ka puh lo, ka rilru nawm nan ka in mai a ni a ti leh a. A chhawk chiin i hria em? ti el zet hian ka ti a. I duh leh min nuih ta che, pawi ka ti lo. Ka pa in company tih len nan nupui min neih tir a tum a, vawiina i hmuh hmeichhia kha a ni tih pah chuan in tur chu no a thli nghal a, a in nghal pawp. Kei pawh chuan theitui chu ka inthit a, ka in zeuh zeuh va. Ka in ang hi i duh ve em a tih chuan mak ti zet hian ka en a, a teuh lo mai. Zu ka in ngai lo va, zu in mi kawm pawh ka duh lo. Pasalah leh ngaihzawngah pawh ka duh lo bur ka tih khum leh hmiah a, ka tawngkam avang chuan a lo ner nawk a. Chuti chu zu ka in si a, i duh zawng ka ni lo tihna ni maw? a ti leh kher a. Aw, ka duh zawng i ni lo ka ti bawl mai. A nih kha pa kha i duh em ni? Ka en nghal thuai a, ka thil in pawh ka hak tep a. Tu chu maw? ka ti ha a. Restaurant a mipa i bula awm kha a melh dan che kha ka hmu reng alawm. A ni meuh pawhin a hmu thiam a nih chuan Mahmingi sawi kha a dik a nih dawn hi. E, amah kha maw? A fel lutuk, min ngaihsak bawk a, ka la duh maithei a ni. Eng thu nge ka sawi tak le? Thinrim lutuk, mitmeng sen vek khawp a min rawn melh chuan ka zam kher mai a. Eng thu maw i sawi kha? Han sawi nawn leh teh. Min rawn pan hnai nghal ruak a, ka lo tawlhsawn ve zel bawk. Tawlhsawnna tur a awm tawh loh hnu chuan chet pawh ka che ngam tawh lo. A mitmengah chuan min thah mai pawi ti lo hmel hian min en run leh nghal a. Khawngaihin min kaltir tawh rawh ka ti ruai ringawt. A teuh lo mai. Mipa dang hnenah ka kal tir che anga maw? Sehchilh nawk nawk hian a ti a. Ka darah nghet takin min vuan a, tal chhuah tumin ka theih tawp atangin a theihna apiangah ka ham bawrh bawrh a. A thil in avang khan a rui deuh tawh bawk nen pawisa ka nei tawh lo kher mai. Khawngaihin i inchhir lehna tur ti lul suh aw, i rui a nih kha ka ti ta ngawih ngawih a. A tawp a tawpah chuan ka thusawi vang chuan nge min thlah thut a. Inthiam loh hmel zet hian a indawm kun ta reng mai. Ka tihpalh lutuk, min ngaidam rawh, chan che ka duh loh vang a ni, a ti sup a. Ka haw dawn, vawi khat mah min hmuh tum leh tawh suh ang che, ka ti hmak. Ka thin te hi a la phu zawih zawih mai ni. Chhuah tumin kawngka ka pan nghal a, rang lutuk hian ka banah rawn man bet leh nghal mai a tum chu rum em em hian ka lo melh a, a kut chu a la let leh zal zal. A hmel pawh en duh tawh lo chuan ka chhuahsan ta hmak a. Pawna ka chhuah chuan min rawn zui vat a, Ka lo thlang che, hetah ka hruai che a, ka thlah leh tur che nia lawm tih pah chuan car chu a rawn la chhuak nghal a. Amah vanga hawna tur nei lo ka nih vang chuan car kawngka a hawnah chuan hnial lovin ka thu lut ve nghal mai bawk. Kan tlan chhung chuan rei fe chu tawng miah lo hian kan thu dun a. Ka tihpalh aw, ka thinrim lutuk ka inthunun hman lo va, min ngaidam tur pawhin ka ti lo che. Mahse i ngaihdamna chu ka dil tho che a rawn ti chhuak a, inthiam lo tak tak pawh ang ve khawp mai. Khatianga rawng taka ka chunga che duh turah ka lo ngai lo che. Kan lo inṭhian ṭhat tawhna leh kan chhungkaw chunga thil min tihsak zawng zawng avang khan ka ngaidam hram ang che. Mahse khatianga vawi khat pawh ka chunga i ti leh nih chuan ka ngaidam tawh ngai lovang che. Khauh khek khawk hian ka ti a. Ka lawm e. Mipa dang kianga awm tura ka suangtuah che khan awm dan ka hre lo a ni. Hloh che hi ka duh lo a ni, hreawm tih hmel tak hian a ti a. Ani engvangin nge ka rilru tihna ti tum tlat si ka ti nghat. Ka thiam loh vek a ni. Ka pain kan sumdawnna atana tha tur a ngaihtuah a leiah ka chan mai ang che tih ka lo ngaihtuah lo a ni. Ka hrilhfiah hunah che i hriatthiam mai ka lo ring a, mahse ka ti sual der. Kan company inthlunzawm nan Millie nena inhualna kan hriat miah lovin an lo nei a, kan hriat meuh chuan ka lo inhual der tawh si. Millie pawhin min hmangaih chuang lo. Midang hmangaih a nei ve tho va, kan pa te bum nan inkawp anga kan lan rih a ngai a, engmah ka hrilh lo che kha ka thiam loh vek a ni, a ti a. Ka ring ngam angem tih pawh ka la hrethiam rih lo. Rin mai che harsa ka la ti rih tlat, min hrethiam dawn nia, nem zawk hian ka ti a. A nih kha pa kha i duh em ni? a ti daih. Sami kha maw? Aw nia, a hmeltha kawp mai, a fel bawk ka ti lui ve ngat a. Car a brake tuar a, hma lamah ka bu dawrh mai. Eng thil nge tih a inhriat a? ka ti vak a. A hmeltha maw? A fel bawk maw? Kha pa kha i duh tih min hrilh hlek suh, chuti lo chu. Sawi zo duh lo chuan a ngawi leh daih a. Chuti lo chu, engtin maw? Engtin ngei ti nga? Ka duh duh ka kawp thei. Nang nen hian inzawmna kan nei tawh hleinem ka ti nghek a. Han sawi leh teh tih paina lamah min pawt hnai dawr a. Car chhunga chep si. Amah chu ka bawh rawk rawk a. Ka khabe ah kuai dakin a hmui chuan ka hmui a rawn zawng a, a thaw ham ham mai a, ka hmui a rawn chuk tuah nghal a, ka thin a phu nghal dawt dawt mai. He thil hi a hma atanga ka lo thlak hlelh em em thin a ni tih ka hre chiang a, insum thei bik lo chuan ka lo chhang let ve nghal tawn tawn a, kan thaw a cham dawn ta hial emaw tih tur khawpa kan infawh hnu chuan kan inthlah thei ta hram a, a chal leh ka chal chu insik tirin kan thaw dun halh halh a. Ka mamawh zia che chu i hrethiam tawh em? Chuan nang pawhin kei ang thovin min mamawh ve a ni tih hi pawm mai rawh a ti a, a ti dik a ni. Mahse ka chapona hian min pawm tir mai thei lo. Ka inla hrang nghal vat a, haw ka duh tawh ka ti a, a lo rum nghut. A car chu tinungin ngawi rengin a tlan ve ta nghal mai bawk. In ka thlen meuh chuan khua thim ruai tawh a, Mahmingi a lungawi lo viau ang chu. Haw dun turin kan inbe vek tawh si a, Malsawma vang han ti dawn ila, ani puh vek lah chu a dik bik si lo va, mahni inchhung luh pawh ka hreh phah em em ringawt ta mai. Phone ri reng reng ka hre lo, chutia phone ka ngaihtuah chhuah chuan ka bag chu ka en vat a, ka phone a awm miah lo, khawiah nge maw ka dah le? Malsawma inah khan ka thlauh a ni maithei a ni. Malsawma lah chu a tlan leh daih tawh bawk si, a van buaithlak tak em? Malsawma POV. Zorini laka ka awm dan kha a dik lo tih ka hria, mahse ka mipatna kai tho tura a tawngkam hman khan ka insum theihna min hloh tir a, zu ka in lo chu ka ti hauh lo a, mahse mahni inthunun thei lo tur khawpin ka in lo thung. Ani kha chuan ka ruiah a ngai mai thei a, mahse ka rui lo va. A tawngkam dengkhawng tak mai khan ka thinlung a ti nain, midangin a taksa an neih ai chuan hnehchhuh hial kha ka tum a ni a, ka awmdan tenawmzia pawh ka hria. A tak ka thlen hmaa ka insum leh hman kha ka lawm kher mai a. Chuti ni lo se, a dam chhungin min haw tawng a, keiin ka hmangaih ber ka chan bawk ang. Dam chhunga chan tura ka inngaihtuah hian ka thinlung hi a tawt up up thin. Mipa ka ni tih vang ngawtin ka na thei lo a ni bik si lo. Hetianga awm hi ka duh dan a ni miah lo. Zorini in atangin thinrim lutukin a chhuak a, ka inah ka hruai lut a, a chungah tihluihna hman ka la tum zui chu ka zak ngawih ngawih a. Mahse ka zah theih lohna sawm khawmin ka zui leh ta nghal vat a. Ka va thlah ang che tih pah a car kawngkhar ka hawn sak chuan ka rin loh deuh hian a lut ve mai a, ngaihdam ka dil ngei a ngai a ni. Tunah ka dil a nih loh chuan hun remchang min pe duh tawh miah lo vang. Car a ngawi reng a, kan tlan dun fe hnu chuan a chunga ka chet dan avang chuan ngaihdam ka dil ta a. Ngaihdam harsa min ti hle tih a awm dan atangin ka hre mai a, min ngaidam thei ta lo se. Ngaihtuah pawh ka ngaihtuah ngam lo zawk. Zorini vang hian ka khawvel a dang zo vek tawh a. A tel lova awm thei tawh lo hial khawpin ka nunah hian a bet nghet tawh a ni. Kha pa, Samia kha a han fak vel a nia. Ka huat tur a sawi nge a nih pawh ka hrethiam lo. Ka lama pawt hnai dawrin ka fawp nghal hmiah a, ka rin loh lutuk a min chhan let takah chuan rei lo te ka chawl deuh det a. Mahse tun tum hi chu ka tisual tawh hauh lovang. Kan pahnih chuan thawk lakna chang pawh hre lo khawp chuan kan infawp ta a. Kar chhung a ni si. A chepin ka duh ang pawhin ka che tha thei lo. Ka room a ka khum chu ni se aw. Haw ka duh a tih chuan ka taksa thunun tuma ka beih fe a ngai hial mai. Harsa ti tak chungin a thu ka zawm a, chuti nih loh chuan a luhlul ve ropui si a, ka ti lungawi lo leh vek palang tih ka hlau a ni. Heti em em a hmeichhia ka duh leh hmangaih hi ka la tawng ngai lo. An inbul thleng ka thlah a, ka hawsan ta a. Ka awm dan ka ngaihtuah let a, ka nui leh zuk zuk thin. In ka thleng tep tih chuan a thutna ka han en a, eng emaw tla hi ka hmu a. Ka en chian chuan phone a lo ni a, a thlauh a ni maw? A thlauh tih a hre miah lo vang le. A phone chu ka en a, midang phone en ruk hi ka thil duh loh ber a ni a, mahse Zorini phone kher hi chu ka en chak riau va. Miss call pawh a lo tam ngei mai. Mahmingin vawi 20 dawn a rawn call a, Sammy-a tih pawh khan vawi sawm zet a rawn call bawk. Kha Sammy nen khan an inpawh viau em ni? Mahse amah ka fawh lai a, min chhan let danah kha chuan min la duh ve a ni tih ka hrethiam mai thung. Sammy-a kha a duh lohna tura ka be a ngai dawn a ni. A phone ah chuan call a rawn lut a, ka han en chuan Mahmingi call a lo ni a. Hello, Zorini phone a nia, ka car ah a thlauh palh a, ka ti nghal vat a. Aw, ka lawm lutuk. Hmun dangah ka ti bo a nih ka ring hman a, ka theihnghilh ngai miah lo asin mawle, Zorini zawk a lo ni a. A aw ka hria chu ka thinlung hi a su dup dup in ka hria. Zanah ka rawn dah dawn nia tiin phone chu ka dah ta a, zanah ka pe ngei ang. Amah hmuhna chance a ni mai lawm. Zorini, In ka thlen chuan kawngka a lo inhawng tawh a, Mahmingi chuan ka chahbi dahna thin a hre bawk a, a lo hawng ve mai thin. Ka lo haw e ka tih chuan rang lutuk hian ka hmaah tak a rawn ding a, Khawiah nge ka la? Ka phone nasat zia che i hria em? a ti nghal bawrh bawrh a. Ka phone ka thlauh daih alawm. Malsawma bulei kal tiraw? Ka zawng nasa lutuk che a, ka rawn call a, i la thei bawk si lo. Engtin nge Malsawma chuan a tih che a? a ti leh hmawrh hmawrh a. Zawh nei van ngah tak. Engpawh ni se, ka number ah khan han call lawk teh. Malsawma bula a lo awm anih chuan a tha ni mai tih pah chuan Mahmingi phone atang chuan ka number chu kan call ta a, reilo te ah. Hello, Zorini phone a nia a rawn tih chuan ka lawm kher mai. Zan a rawn dah a tum thu a sawi pah chuan phone a dah ta nghal a. Ka thaw deuh huai a, ka phone a lo call avanga lawm ni lovin a bo lo chu ka lawm a ni. I u in a lo phone a, naktuk ka lo haw a tum a ni awm e, Mahmingin a tih chuan ka lawm viau. Mahmingi pawh a lungleng tih ka hria a, mahse amah hi a thawven ve em avang hian lungleng miah lo ang hian a awm thei a, a chang chuan ka awt thin khawp mai. Chawi ang hmiang ka han tih chuan ner nawng a min en chung hian Malsawma inah i ei dawn a nih ka lo ring asin. Ka u lo haw dawn vangin i lawm teh hawr a nih kha aw ka ti ve thung a, kan pahnih chuan kan insawi sat tawn a, kan nui dun vak vak a. I u lo haw dawn chuan kan in lama ka awm phei ngai tawh awm sia, ka ngai ngawt ang che a ti vei luam a. Vel a che, kei aiin ka ui ngaih daih zawk kha ka lo ti a, teuh lo mai a ti rang viau. Chiah maw, ka u ka hrilh dawn a nia ka tih chuan min chum awk a. Sami hi engtin nge tih dawn thu tak deuh hian a ti leh a, ani chu eng nge kan pahniha kan thian a ni lawm ni ka ti he haw. Thian chauh maw? Mahse ani kha chuan thian angin a en ve miah lo che tih ka hria nia aw. Nge Malsawma hian i thinlung a lo ti tui ral leh hman tawh zawk a ti hmak hmak a, a ni lo ve ve. Ka awih lo emai a, vawiinah pawh a kiang ei awm reng a ni lawm ni? Awm lo ta pawh ni ila a danglam chuang lo ka ti leh tlat a. Aw, taka, i lo haw hma khan Remsangpuia lo kal a, i lo awm si lo va, ka lo be lem lo bawk nen a chhuak leh ta mai a, a ti leh thut a. Eng nge la rawn tih fo a? Tinge min rawn tih buai reng mai le? Beidawng thinrim bawk si hian ka ti a. A nupuiah hian a lungawina tawk a hmu lo va niang a ti zauh. Chu lam pawh va ni suh ka ti ve sap a. Enge nih loh vanga a la beisei reng che niang chu. Chuvangin pasal neih lam hi ngaihtuah vat rawh a ti leh a. Teuh lo mai, vawikhat ka tisual tawh a, tihsual nawn leh ka tum tawh lo. Malsawma hian a duh hmel em che hi, a nih loh pawhin Semi pawh an pahnihah hian i duh i thlang thei, nui har har chung hian min tih khum a. I va han ngei awm zet zawt tak, ka u lo haw hunah i chak lo viau ang aw. Tih ngaihna hre lo zet hian ka ti ta ringawt a, a la nui kawr kawr zui. Tho tawh teh, tinge mut hi i duh tak em em le tih pah chuan ka puan sin lai chu Mahmingi chuan a rawn theh hlim a. Zan lama ka men rei vangin ka lo mu rei lutuk a, mut ka la kham chuang lo fo. Nizanah Malsawma ka phone min rawn pek pahin a rawn leng a, kan pahniha awm dunin Mahmingi lah in min mut san daih si a, insi rialin sofa ah kan thu dun a. A kianga ka awm apiang hian keimah ah hian danglamna a awm zel a, ka danglamna neih lah chu a nuam hle mai lehnghal a. Kan taksa innawkah chuan inthunun harsa ka ti hle a, Malsawma pawh danglam chuang lo. Kan infawp a, kan innuih leh ringawt thin. Mahse, a hma ang khan min tih lui tum tawh hauh lo. Ka zai ngaiin thiam takin min thlem a ni ber mai. Ka awmdan a danglam zual a, ka pasal Remsangpuia lakah pawh hetiang hian ka la awm ngai lo. Malsawma nen hmangaihna chen dun chu eng ang tak ni ang maw? A tawp thlen chakna min neih tir hial a, zahthlak zawk hian duh tawk ang ka tih sap chuan a hrethiam ve mai bawk a, a insawm nasat zia chu a hmai sen tan tan danah chuan a hriat theih a. Ka hmuiah a fawp leh vang vang a, min thlah ve ta hram a. Ka khum chu ni se i him tawh miah lo vang mawle, a ti sa sa a, kei lah zah vangin ka lo sen ṭawn ṭawn mai a. Zah vanga i han sen ṭawn ṭawn hian i hmelṭha zual, nui var var chung hian a han ti a, ka sen nasa zual sauhin ka hria. Ka va haw phawt ange, Chuti lo chu min ning palh ange a ti leh a, a ngeiawm thiam ve chiang asin. Mu tura ka room ka pan pah chuan mi a ang mai hian ka lo nui leh vur vur thin a, Mahmingi chu lo muhil tawh a, mutkawr hain a kiangah chuan ka inthawlh ve ta than a. Ka pa boral atangin Mahmingi hian min la awmpui char char a, ka unaunu ang hiala ka ngaihtuah vangin a pa hnenah ka ṭah awh tawp a, a pan a lo phal hlauh bawk nen. Khawhar lo takin ka awm theih phah a, ka tan chuan thian mai piah lamah ka u nen a lo induh ve ta bawk nen, ka unau dik tak angin ka ngai hial tawh. Ka van mutui em em ve le, thawh pah chuan ka han ti a. Nizan i che tha deuh aniang chu mawle, a ti hluk a. Teuh lo lutuk, che thatna vak tur a awm em ni? ka han tih chuan a nui kur kur a. An zep vel a, ka hre reng, a ti chiah chu. Min lo bih thla ni maw? ka han ti a, a nui vak vak a. Buichhia laih lovin a inpuang ta der mai tiin a la nui zui vak vak a. Hmeli leh i va han chak dawn lo tak tih pah chuan man ka tum a, a tlan chhuak nghal daih a. Choka thleng in um zui pah chuan zingkarah kan nui dun ta vak vak a. Rawng ka bawl zo vek tawh, i mumangah thleng malsawm mai hmu niang chu i la tawng vai ang nawk nawk a, a la ti zui. He nu tak hi chu tih ngaihna thlawt a awm lo. Vawiin tlaiah ka u lo thlen dawn kha aw, lo inpuahchah rawh. Thu dangah ka pakai san a. Enge inpuahchah vak a ngaihna, fai tawkin ka inbual anga tawk mai alawm. Nui tha chung hian a han ti leh a, ka nui ve tawp. Ka thusui apiang fiamthu a lak a tum zel tawh mai a, a tih theih thlawt loh. Chuti ni leh chaw ei ang, hna kan tlai ange, ka u lo haw dawn bawk nen. Tlai lam chu haw hma kan ngai awm si a, mahse zanin kha party kha ni sia engtin nge kan tih tak ang ka han ti a. Ni dawn tak e, ka lo mang nghilh daih. Party na hak tur thawmhnaw pawh kan ngaihtuah loh ten a ti ta ruai mai a. Kei pawh ka nei miah lo. Hetiangah hian ka kal ngai si lo va, kal pawh ka peih lo khawp mai ka lo ti ve a. Khai a, ka le a. Nuam deuhin hun kan hmang ang chu. Kan party neih chhan pawh kan hmu ve ang a, tlangval hmel tha deuh an ti nia aw a ti deuh kher a. Tlangval hmel tha ah ka buai lo, nang angin ka lo ti let ve kher bawk. Hna kan kal haw lamah zanin a hak tur chu kan enkual mai dawn nia, nalh deuh a lan ka duh nia. Aw le, chaw ei phawt teh ang, ka rilṭam tawh teh nia ka tih chuan chaw ei kan siam zui a. Kan pahnih chauh pawh hian awm mah ila, tu dang hi kan ngai bik lo. Kan eina tifel a kan insiam peih hnu chuan kan pahnih bawk chuan kan chhuak dawn leh ta a. Kawngka ka kalh fel chiah tih chuan kan kawtah Remsangpuia rawn lang hlawl mai a. In kal tawh dawn em ni? a rawn ti nghal vat a. Aw, kan lo tum chiah a, ka ti ve mai a. Biak that emaw, biak chhiat emaw pawh ka tum lem lo. Eng ang pawhin hnar mah ila, engah mah a ngai dawn chuang lo. Enge lo ti tum a, i nupuiin heta i lo kal fo hi a rem tih em ni? ka ti fak a. Ka kal duhna ah chuan a ni rem tihna ka lak kher a ngai lo, a ti hmuk a. Nia, i ti dik ang, i la ngai lo thin reng a ni, ka ti ve hmak a. Ka lo thlah dawn cheu em ni? a lo ti daih. Thlah kan ngai lo, Mahmingi nen kan kal dawn. Zorin a ngawi leh daih a, Enge a? ka ti bak hlak a. A, engmah ni lo ve. Mahmingi awm vangin a sawi leh duh lo pawh ni mahna. Kan kal dawn asin, a pawi ka ti khawp mai. Biakna hun che ka nei tawh tlat lo ka ti a, a lakah hian pawi tih thu te ka la sawi thei chu nia. Chance vawikhat tal min pe leh hram la a rawn ti chhuak a, zak thei lo mai mai. Ni lo ve, nang nen hian engtikah mah kan awm dun thei tawh ngai lo vang. I nupui kha hlim tak leh hmangaih tak khan enkawl zawk rawh. Fapa i neih tawh kha ka ti deuh hrawk a. Min la beisei ngam cheu chu mak ka tiin zahna hi a nei hlawl lo ni maiin ka hria. Kan kal hnu chuan ka rin aiin a lo zak thei lo daih mai. Nupui nei fa a nei tawh tho si a, nang lain i be tha em em ngai bawk si lo va, engati nge maw ni le? Mahmingi chuan a rawn ti chhuak hlawl mai a. Ka hre tawh bik nang, zahna hi a tla cham ve nih hi ka ti mai a. Kan hnathawhna hmun kan thlen thleng chuan inbe tawh lovin kan tlan char char a, mahni ngaihtuahna ve ve kan kawm a ni ber ang chu. Zan lama party na tur kan buaipui nghal char char a, kan ti fel thawkhat bawk a, chawlh kan nei thei ta hlauh mai le. Intiam rual ni awm fahran hian Mahmingi nen kan chhuak rual leh thei chiah mai a, party na hak tur lei tum chuan kan chhuak ta a. Hetiang lamah hian ka la kal ngai si lo va, thawmhnaw hak tur pawh ka hrethiam lo. Mahmingi min hruaina apiangah ka kal mai ang. Thawmhnaw lei tur chuan kan chhuak ta a, dawr kan thlen chuan kan lut nghal a, kawrfual hring duk nalh zet mai hak nuam deuh tur hian ka mit a la a, ka han en a, ka han khawih vel chuan taksa deh nuam zet mai hi lo ni a, fual nalh niin ka duhthusam chiah chiah a ni bawk. Kha kha i inhmeh ngawt ang, a zuartu pawh chuan a ti a. Ni e, a nalh lutuk, i inhmeh viau ang, han ha chhin teh, Mahmingi pawh chuan a lo ti ve nghal vat a. Nia, han ha chhin rawh, ka laiah khan inthakna room a awm a nia. Min kawhhmuhna lam chu ka pan a, a chhungah lutin ka ha chhin a, kawrfual ha chunga ka chhuah leh chuan, I inhmeh lutuk ringawt, I ta tura thui ni awm tak a ni ringawt alawm, Mahmingin a lo tih chuan ka nui ringawt a. Darthlalang hma ding chung chuan ka in en vel a, inhmeh ka inti ve reng. Ka lo la nge tiin a man ka zawh chuan a to phian leh nghal a. Mahse, eng nge maw ni le? Zanin chu nalh loh kan hlau ve viau alawm. Kawr rem tur pheikhawk inah ka nei sa tho va, pheikhawk chu lei ngai ka ti lem lo. I tui hmu ve tawh em? Mahmingi hnena ka tih chuan a lo bu nghat a. Kan duh tawk a, kan bazar hnu chuan in lam panin kan haw ta a. Ka phone riah chuan ka u nih tawh ngei ka ring a, ka phone ka en chuan a lo ni ngei e. Hello, i lo thleng tawh mi? ka ti nghal a. Aw, Lengpui tangin kan lo tlan mek e. Ka lo nghak reng tawh che nia, a nih ka dah phawt a nia tiin phone chu ka dah ta nghal a. Ka u lo thleng tep a nia aw. Mahse zanin chu kan inah la riak tho la, naktukah duh lei phei dawn nia ka tih chuan pawi a ti bik lo. In kan thlen a, kan thawmhnaw lei kan dah fel hnu chuan rawngbâwl kan ṭan dun ta nghal a. Zana kan party na tur vel sawiin ka nui bawk bawk a, kei chu ka lam chak tawh lutuk Mahmingi chuan a ti a. Ka lam thiam teuh lo mai. Hetiang lamah hian vawi khat mah ka la kal ngai lo bawk nen chinchang ka hre lo khawp mai ka lo ti a. Ka zirtir dawn che nia a tih chuan ka nui nasa lutuk. Engtin nge ka u hi kan tih ang, kan hruai ve mai dawn em ni ang ka han ti a. A peih te chuan a kal ve nga ni mai lawm, mahni a in a lo awm chu a duh bik lovang. Ha lo thleng phawt rawh se, kan zawt dawn nia ka ti a. Chutia kan lo titi lai chuan ka lo thleng e tih riah chuan rang lutuk hian kan tlan chhuah dun a. Ka ute pahnih inhmu chu ka awm vang nge an lai dun viau leh nghal a, ka nui an ti za zawk, lai rual pawh an ni tawh der si lo va. Inchhungah lut ang u tih pah chuan kan lut nghal a. Ka nau i lo awmpui char char a, ka lawm khawp mai ka u in a tih chuan lawm thusawi kher a ngai hleinem, ka thian a nia, ka unau nu a ni bawk alawm a lo tih chuan ka u lawm hmel chu ka lo hmu ru reng. U, zainah kan hotel ah party an buatsaih dawn a, a neitu nu a lo kal dawn a, helamah a awm tawh rih dawn lo vangin a aiawhtu lawmna leh amah thlahna kan nei dawn a, i lo kal ve peih engem? Nge chau i inti viau zawk ka ti a. Ka lo kal lo mai ang, nuam deuhin in hmang dawn nia, ka chau deuh a, inah ka lo awm mai ange a ti ve a. A pawi loh chu, kan rei vak pawh ka ring lo, eng pawh ni se han intifai phawt teh ka ti leh a, ani pawh chu intifai tur chuan a kal ve nghal mai bawk. I u hmelthat zia hi ka lo theihnghilh tep alawm le, nui hawr hawr chung hian Mahmingi chuan a han ti a, ka hrilh dawn ka lo ti hmanhmawh. I hrilh vaih chuan aw, a ti leh lawi si, kan nui dawn kar kar a. Ka sam hi engtin nge kan tih dawn ka ti a. Rawl ang hmiang, a sei si, a nalh dawn em mai, khawi ka lo tihsak nghal ang che, chaw ei hmaiin kan han buai dun leh a, nalh loh hlau ve miau hek i. Kan zawh meuh chuan ka lan dan a danglam vek. I nalh lutuk. Ti hian enge tinge i tih ziah lova Mahminga chuan a ti chul a. Ka peih vel lo alawm, inchei hi ka peih thlawt lo a ni ka ti tawp mai. Tu emaw chu a luang liam chiang leh zual ngawt ang mawle a ti vei ham ham a. Tu chu maw luang liam ang ka han ti ve nghauh a, i hriat reng kha. Ehiau Mate, i sam chu i van inhmeh em em ve a ka uin a lo ti ve a. Tak tak maw? Min fiam mai mai a ni lo maw? Teuh lo mai. Zanin chu mipa kal ve zawng zawng mi ti la ngei ang mawle a ti leh mai a. I ti mah mah ka han tih chuan Mahmingi nen chuan an nui dun var var a. I lang nalh tak zet alawm, kan fak der miah lo che nia Mahmingin a tih chuan ka nui ve a. Party na kal tur chuan kan insiam ta mawlh mawlh a, nuam taka hun hman tum ran chung chuan ka inchei mawlh mawlh a. Ka inchei lai mah hmingin min hmuh chuan a duh khawp hauh lo. Ka lo chei ang che, lo thu teh a ti a. Ka inchei ve reng hi ka ti hlar. Awi, khatiang te chuan tu mipa mit mai la lovang. Tu emaw mit kan ti pawng pawrh zawk dawn alawm tih pah chuan min chei ta mawlh mawlh a. Min chei zo ta thlang a ka in en chu midang daih ka ni ta emaw tih tur khawpin ka lan dan a danglam a. Hetiang hian ka inchei ngai si lo va, ka confi lo ka tih lah chuan i hahthlak em mai a, i nalh lutuk ringawt. Kal vat teh ang, kan tlai ange. Party na hmun kan pan chuan ka u chu amah chauh a awm tur chuan kan kalsan ta a. Ka lo awmpui mai dawn che mi, i lo thleng chiah bawk si, kan chhuahsan leh nghal daih che chuan Mahmingi chuan a ti a. Kal ru kal ru, ka lo awm hahdam ang, in lo haw hunah eng emaw sawi tur ka nei nia a tih chuan kan kalsan ta a. A hmun kan thlen chuan kal an lo awm ve nual tawh a. Ka tih reng kha maw? Mipa miti lak zia hi an en zui vawng vawng zel che mawle Mahmingi chuan ka beng bulah rawn ti sa sa a. Awi awm loh em mai a, nalh min tih vanga min en zui an nih loh tawp hi. Ka inchein la hmuh ngai loh vang a nih hi ka ti ve a. I indah hniam lutuk a nih kha a ti sap. Hi, nula te u, rawn titu aw ah chuan kan hawi let vat a, Sammy a lo ni a. Ani pawh a nalh kher mai. Sammy mitmenga min ngaihsanna lo lang chu ka hmu thei a. Wow! I van nalh em em ve a. Ka hre lo mai dawn che lawm le tih pah chuan a nui sang a. Nang pawh i inhmeh lutuk ka lo ti ve vat. Ka kalsan lawk ang che u, lo thu rawh u tiin min kalsan ta a. Sammy thutna min kawh hmuhah chuan Mahmingi nen chuan kan thu ta a. Hun serh tan a hun tep tawh a, Masangi leh a aiawhtu tur an lo la thleng lo a ni ngei ang. Intur an sem zingah chuan theitui a awm hlauh va. Zu lampang kan inngai loh vangin Mahmingi nen chuan theitui kan la a, in pah chuan mi che tla vel chu kan thlir mai mai a. Thawm ri hakah chuan kawngka lam chu kan hawi phei vat a, mak tih vang hian ka meng kawk a. Mahmingi nen chuan kan in en ringawt. Masangi lo hruaitu chu tu dang ni lovin Malsawma nge a lo ni a, Masangi ka zen a nih ka lo hre hauh si lo. An thutna tur an pan dun ta a, mak ka ti kher mai. Malsawma'n hetah ka thawk tih a hre reng si a, Masangi a hriat thu a sawi hauh si lo. Malsawma hawi kual velin mi rawn hmuh chuan a meng deuh kawk a, mit thim raih hian mi rawn en a, Ka tai nih kha, mipa dang melh suh ti hmel pu hian mi rawn belhin ka hria. Ka hawi sawn ta daih a. A ngaihdan a ni lo leng chu aw. Hmasangi rawn ding chhuak a. Zainah hian kan hriat theuh angin kei hi helai a awm reng thei ka nih loh vangin ka cousin ka aiawh turin ka dah a. Amah hmelhriat tirna hun lo nei ila, tunah hian hetah a lo kal sel a, amah lawm nan kut i lo beng ang u a tih chuan ka rin loh lutukin Sammy a rawn chhuak ta a. Malsawma nen in cousin emaw an nih ka lo ti hman tawh nia, Sammy reng reng pawh chu a a tirah min hrilh that ve hle hle awm a nia. Zanin chu ka hawi buai si, ka mawl hmel tawpin ka hria. Hma hmingi nen chuan kan inkheuh zeuh a, mak kan ti dun kher mai. Mahse Malsawma hi engvang lo kal ve nge a nih le? Sammy lawm nan chuan kut kan beng dar dar a, kan lam rawn hawi pahin a mit a rawn siai zauh va. Malsawma lah chuan a lo hmu reng mai a, rum lutuk hian mi rawn melh leh nghal. Helai hmuna ka kal hi ka ti fuh dawn lo a ang hle mai. Hmansangi bawk chuan, Mi pakhat dang hmelhriat tir tur cheu ka la nei a, ani pawh hi kan hotel nena inzawmna tun hnai mai kan neihpui a ni a, anni nen hian thawhhona tha tak kan neih ngei kan beisei a ni. He hotel hi ani leh Sami hian thawk dawnin an enkawl dawn a ni. Ka dintir hunah kut bengin kan lawm leh dawn nia a tih chuan Malsawma chu lo ding ta a. Kut ben nachang pawh hre lo khawpin ka lo ngaihtuah leh hman pek. He mite pahnih hi inhre ngai miah lo angin an lo awm dun a nia, ka rei. Min lo nuih zat awm mang e. He Sami kerkawr pawh hi a, ka be tawh miah lo vang mawle. Mi mawl ah min chhuah lo chauh alawm. Ka thinrimin ka zak kher mai. He party a ka lo kal hi Ka inchhir ta rum rum hial mai a, pawnah ka chhuak lawk dawn a nia, Mahmingi hnenah chuan ka ti a. Lo lut leh thuai rawh aw, lam an ṭan ṭep a nia a tih chuan lu bu nghatin ka chhuak ta nghal a. Pawnah chuan thla a eng nuamin hawi vel pawh a nuam tak zet a. Ka nu leh pa ka ngaihtuah nan rawn lut thut a, ka lung a leng veng veng. Ṭhutna nuam takah ṭhuin van lam chu ka thlir ta veng veng a, ka mittui a lo hnai kuar mai. Van atang chuan ka nu leh pa hian min rawn thlir ve reng niin ka hria a, ka tho thut a. Ka kalna pawh ngaihtuah lo chuan ka kal mawp mawp ringawt a. Ka hminga min au ri ka hriat leh ka hma taka motor eng lo lang thut chu ka hriat theih hnuhnung ber a ni ta. Ka nu leh pa in min lo nuih sen sen ka hmuh chuan ka nuih let a. Zorin tia min kohna chu hla tak atangin ka hre ruai ruai a. Ka nu leh pa ka hmuh vangin ka kalna tur pawh ngaihtuah lovin ka kal mawp mawp mai ni. Ka meng diar diar a, damdawi inah ka lo awm reng tawh lo ni a, motor in min su tih ka hre chhuak leh ta uai uai a. An tawng ri ka hriat dan chuan ka na hle a ni awm e. Thisen pawh ka hlauh hnimin rei ka daih tawh lo mai thei tih an sawi te chu ka hre thei vek a. Ka bulah chuan Malsawma hi a lo thu reng a, ka harh tih hriat chuan lawm hmel zet hian min rawn pe nghal a, mahse ka chhang thei hauh lo. Ka rilru chu a harh vek a, ka tawng chhuak thei lo. Damdawi inah chuan engtia rei nge ka awm pawh ka hre hek lo. Enge i an a, i na em? Dam thuai ang che aw, a ti mawlh mawlh ringawt. A piahah chuan Mahmingi chuan mittui tla zawih zawih min lo en reng a, ka u pawh awm. Ka hre chhuak leh chiah. Ka u in Mahmingi nupui a nei turin a sawm dawn tak alawm le. Accident ka tawh dawn vang a ni ngei ang. Zaina ka nu leh pa ka ngaihtuah nan rawn luh a, ka lunglen em em ni. Zan dangah hetiang hian ka awm ngai si lo. Malsawma hmuin ka chal a rawn sik tir zeuh va, chutah ka beng bulah chuan, Ka hmangaih che, ka dam chhungin ka hmangaih reng ang che a rawn ti a. Ka thinlung hi a nui ver ver a, ka rilru chuan ka hmangaih thu chu a sawi ve mawlh mawlh a. Tawng tumin ka han insang mar a, a rawn ri chhuak ta hram a. Eng nge ka sawi a hriat chian thei lo vangin a beng a rawn dawh hnai a. Eng nge i sawi ka hre thei lo, i sawi fiah thei deuh em a tih chuan ka insang mar leh zual a. Ka hmangaih che, ka thih thlengin ka hmangaih ang che. Mahse, a tlai zo ta, ka ti zo chiah chu ka taksa hi a ral riai riaiin ka hria a. An tawng pawh chu hla taka ri ang mai hian ka hria a. Malsawma POV. Party na kal chu ka phur lo kher mai. Mahse Masangi te nen kan thawk tlang tan dawn chiah a. Peih lo chung chungin ka kal ve ta hram a. Zorini thawhna a ni tih ka hriat avanga kal ka ni pakhat bawk. Khatia party na a Zorini ka hmuh a, a thawmhnaw hak ka hmuh chuan maktiin ka meng kawk a. Hetianga a inthuam lai hi ka vawi khat hmuhna a ni hial a. A hmelthatna a lang chiang leh zual kher mai. Ani pawhin ka kal ve chu mak a ti tih hriat tak hian min rawn en a. Hmasangin a aiawh tur a koh chhuah chuan mak ti zet hian a rawn melh reng mai a. Sammy hi he hotel a Masangi aiawhtu a ni dawn tih a hre miah lo niin a lang. Min koh chhuah leh hnu phei chuan mak tihna in a khat a ni ber mai. Pawn lama a chhuak chu ka hmu a, a lo lut leh mai tura a ngaiin ka ngaihven lawk lo va, inhmelhriat tirna leh chibai bukna ka chhan ve a ngai bawk si nen. Amah umzuia ka chhuah theih meuh chuan ka tlai a ni tih ka hre ta a. Ka au ri tuar leh motor ri chu a inzawm a, thisen a chhuak hnem kher mai, ka rilruin. Min kalsan suh aw tiin ka rum vawng vawng a, ka bing mup mup in ka hria. Midang an lo tlan khawm sup sup a, Mahmingi nen car chhungah dahin ka thut pui a, midangin car an khalh a, hetiang chung chuan ka khalh thei hauh lo vang. Zorini kutah chuan chelh tlatin a kut te chu ka fawp mawlh mawlh a, ka thla phang a ni. Mipa ka nihna ang pawhin ka lang thei lo. Min kalsan ta se ka nun hi engtin nge ka hman tak ang tih pawh ka ngaihtuah ngam lo a ni. Hospital kan thlen chuan doctor ten an tih theih ang ang an ti fel a, an hmel ka en chuan beisei awm a ni lo tih ka hre thei mai a. Zorin, engtia min awm tir ngei tum? Min kalsan chuan engtin nge ka nun ka hman tak ang a? I tel lova dam chhung hun hmang tur chuan min kalsan thei lo vang ka ti mawlh mawlh a. A harh thei lawk lova, ni hnih vel ka awmpui tawh. Chauh pawh ka sawi lo, kalsan ka duh lo. Ka awm loh hlanin min kalsan mai ang tih ka hlau a ni. Ni thum ka awmpui hnu chuan a rawn meng ve diar diar a, a harh ve dawn tawh a ni ngei ang le, ka lawm kher mai. Ka be mawlh mawlh a, ka tawng chu a hre vek si a, mahse a tawng ri chhuak tha thei lo niin ka hria. Ka beng ka han hnawh hnai deuh va, a thusawi chu ka thuhriat a zawng a, la mawi ber a ni hial ang. Chu thu sawi chu dam hra se chuan thih hrein a hreh ang tih ka hria. Chu thu a sawi chu ka dam chhung hian ka theihnghilh tawh lo vang. Ka hmangaih che, ka thih thlengin ka hmangaih ang che, mahse a tlai zo ta. A sawi zo chiah chu nui sen sen chung hian min kalsan nghal chu ni ta mai a, ka mittui hi dan rual lovin a far zawih zawih a. Ka khawvel chu a keh chhe ta vek hian ka hria. Damchhan nei hian ka inhre tawh lo. A kiang a awm a, a ruala kal ve nghal mai ka duh hial a. Ka thin zawn chu a tawt up up a, ka khaw hmuh te a phe ruai mai. Zah pawh ka dawn zo lo. Zorin, ka hmangaih che sin. Ka duh ang pawha ka hmangaih thu che ka hrilh hman lo che hreawm ka van ti tak em. Min ngaidam rawh aw tiin ka rum vawng vawng mai. Doctor ten a ruang an buaipui lai te chuan a hmel chu ka thlir reng a, a hmui sen siah mai, duhthawh tak mai a ka fawh thin chu reilo te ah a dang tial tial dawn si a, a taksa lumna nei tawh lo chu ka kuah ngawih ngawih bawk, mipa ka ni tih lam a lang thei tawh lo. Ka bulah chuan Zorini u leh Ma Hmingi an lo tap zawih zawih bawk a, inhnem tur chuang kan awm lo. Min demtu tam tak an awm rualin min khawngaihtu pawh an awm teuh mai. Ka hmangaih ber hun tawp lamah chuan zahpui miah lovin ka hmangaihna ka tihlan theihna sang ber ka tilang ngei ang. Duh leh ka hmangaihna ka tihlan avanga min nuihzat an awm anih chuan min lo nuihzat mai rawh se. Zorini ka hmangaih avanga mualpho pawh ka huam a ni. Sammy pawhin kan chanchin a lo hriat chuan min khawngaih ve ngang mai. Zorini an dahna kuang an chhin dawn meuh chuan kei mipa pawh ka tap chhuak hawk mai a, a hmel hmu tawh ngai lo tura dam chhung hun ka hmang tur hi ka huphur a ni. Tunah chuan thlan khur chhung thuk takah an zalh ta, a zalna hmun chu ka in a ni ve tawh mai. In tia sawiah hian haw ka chak hlawl lo va, nakinah a hnena ka kal ve hun tur ngaihtuahin ka haw ve ta hnak hnak a. Aw, koh kir theih chang si lo. Nunhlui mual liam hnu. Ruaithli nulin au mah ila, kir leh hian i mawi si lo. Ngaiin ka au bang dawn lo ve. A tawp ta.